Hei hi S collection a ni a, saw lampang tuna kan hmuh mek a saw Ramhlun South Baptist biakin niin a ri lawk kha a ni a, rel a rem lam atanga rawn kal phei a kha a ni ta. Tichuan he lampanga hi ahh Chanmari lam atanga rawn pheina a ni thung ta a ni. Tichuan heti laiah hianin step chhohna a awm a, kan han chho ta a umm oriflame tih lo intar kulh mai oriflame dawt chiah sawn a ni ta a, chuan tah hian kan han phei ta a hei oriflame a chu a ni ta a piah lawkah sawn a ni ta a chuan hei a chhungah kan han lut a thil man ah tlawm te te in bungrua chi hrang hrang mai an lo zuar a tha em em mai a chutih lai chuanin vawiin tak erawh hi chu c c t v fit kan tum a ni a hei pu hruaitea a rawn in lan mek a kan c c t v chah te chu hei hi a ni ta a ah fit te kan tum chho dawn a ni. Tur Amazon a kan chah hei a neitupa tur hian a chah a a link te kha sawn a ka chah tir a kan unboxing phawt dawn ni a company hi C_V plus combo a nia Aizawl ah chuan a man zat kan sawi dawn lo online hian a tlawm deuh hlek avangin amah hian ah Aizawl ami hi chu ka duh ain a to a tia chuanin ah Amazon ah khan lo en la a tlawm zawk alawm tlem in chuanin Aizawl ret aiin a inthlauhna chu sawi chi loh thiante cctv zuar te a man kan ti chhawp a lang tawh umm an awm ve sia umm rawn saw zel rawh le ka lo sawi fiah zel ang kha kha dawm camera ania 5mp inchhung lampang hawng zel rawh hawng zel rawh umm an fit zo hman lo ang em an fit zo hman lo ang tih chu hlauhawm khawp mai tawh rawh Hawng zel la chuan a lehkha khawng bawm leh a in lo a kha dah hrang zel a chemte tih bo ang khan bo lo in aw umm kha kha a company chu C_P plus dome camera 5mp a ni a aw khitah khian dah hrang zel a kha kan hman tur chuan zipsam screw leh a claim a chhawm ang a bawm kha hran in dah rawh a a in lo a kha a a screw vel a kha khitah khan dah a bulah khan dah tel la umm. A bawm ah kha chu hrang daih in aw. A bawm ah screw dah khawm ang tak huan. E aw. Chuan enge next aw kha pawh kha. A camera vek kha nia ngai hi. Dome camera inchhung ami tur tho. A hriam hla mai chem te te. 5 MP. Chem te te kan zawrh lai ania hei. Hriam lutuk a ka zut tih tha ngam lo zawk. A awmzia chu combo angin kan chah ta a combo ah hianin a engkim kha a rawn kal vek ta a rawn ti zel dawn a a rawn hawng zel dawn a aw dome camera pahnih 5mp tho kan tawng zung zung ang chuan kha kha rawn ti lang rawh le a cp plus kha kha chu cable a ni em aw cable meter sawmkua a nia a duh leh hawng tel tho la 3 3 plus 1 cable cctv camera cable khawngaih dah i hman zawh chiah a aw mak e aw kha kha a bawm pawh kha dah hrang thlap la unboxing meter sawmkua an dawr chhung daih tur vel hi ni hei an dawr chhung zawng. Tah hian audio leh a video line a rawn keng tel vek dawn a power line pawh a rawn keng tel dawn a ni umm chuan eng nge dang kha kha S_M_P_S hawng rawh le umm a power supply S_M_P_S a nia han hawng sela. Kan block kan block a ti hian kan block a tinge hi pal pulsar duh tang khanin pathum bial bial amah hi a vel taka ukil ania pathum bial bial khan a ti thei a ni um ka kha hawng hawng bawk rawh le ka two pin a rawn saw rawh le aw channel li channel li ni ta ni hei hi channel ber a chu aw kan hawng dawn lawm tak khan camera chhungah khuan um ai Hei a awmzia chu maw tah hian umm kan kheuh hawng anga umm tah hian camera tah hian camera leh ih a camera sawt atanga power rawn lut a kha kan chawm ang a hre thiam chuan kha kha a power cable chu camera pali a kha heta tang hian power kan pe tel dawn tihna a ni hre thiam umm i fing leh sawt next khan hawng leh la. Kei Riang vai buang puia. A kha tira kha mi voice kha copyright an claim anga aw. Block. Aw hei hi a call pawimawh ber. Hei hi. DVR a chu ni ta ni 4 channel CP plus. VDV. Company hrang hrang a awm ta CCTV ah hian CP plus hi world India number 1 an tia chuan Hikvision hi world number Hikvision a awm ta. Hikvision ni lo. CP plus a ni ta ni. Hikvision chu keimah hian inah ka hmang mek a mahse ka duh tawh rih lo a DVR ah chuan. Chuan tuna mi hi CP plus hi ka chah tir a ih khang ho neuh neuh kha ka ka a cable a chhawm a mouse mouse a nia hard disk cable a ni bawk a maw kha kha hard disk cable kha kha chu a ruak chuan hei hi hei hi a khawl pawimawh ber kha a ni han hawng la. Um hawng nghal lo lo la. Hawng vek lo lo ang aw. Um. Vawt leh tawh si ve. Chuan a hnung kha rawn ti lang rawh le. Um. Um. Tah hian hei four channel ania hei audio line tah hian um. Tah hian channel li a kha camera pali kha kan luh tir anga chuan HDMI monitor a chhuak thei a VGA in a chhuak thei a hei a power line ania hei hi mouse a control na tur chuan len ih len khan wifi router atangin a lut thei bawk a ni a chhungah hian hard disk kan vuah dawn a a hard disk hi kan la unboxing lo le next hei hi tah hian mouse leh mouse pahnih a vuah theih mouse leh keyboard pawh a vuah theih tin aw umm a control na tur monitor a kan display hun a control na tur maw hei hi pathum bial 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 ti zung zung ti zung zung Fit man lo nge fit man lo nge. Chuan hei. Aw kha kha hei hi aw hei hi hei hi BNC connector leh power line tur hei hi BNC connector ania hei hi BNC connector chuan hei hi pakhat zawk hi power a rawn chhawm tel vek a ni combo kan tih tawh kha umm dah rawh le. Kan dah khawm zel ang aw. Lo kim lo nuaih mai nge. Chuan hei hi hei hi hard disk engzat engzat GB nge engzat GB nge. Ka hre lo. An hawng rawh le. E SSD ni thlap tawn maw? SSD ni em? E hard drive tho. A va Hei a puak thei lo maw ni? Aw a rei ti vat vat. Hawng ma vat rawh. Puak thei tlat lo a ka a ruh talh mai. Tlem in keng hniam deuh lo a i video tur ah hian a lang ve dawn mai nia. Dam rei pui. Aw e. Aw le hei le nge. Ka hard disk nen ka lo thleng daih dawn mawn le. Hei hi hard disk. Sin hnih vel in lei rawh. Um engzat TB nge bawm a bawm ah khan a lang em? TB TB tuberculosis. Ni lo. Eh 1 TB nih hi leng teuh dawn thla hnih thla thum vel a in record thei dawn nih hi. Chuan en leh tur awm lo chuan delete leh mai. Um ai automatic in a rawn replace mai ang. Aw kha lai tak kha ka lo sawi lo a. Heng kan camera pali a khat hemi hard disk ah hian han hawng teh le. Hei hian hawng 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 rawh le hawng rawh. Hei hawng leh rawh a. Aw. Kha kha. Attention a inti ni aw. Um. Aw. Hei hard disk ber chu tihna a ni maw? Um hard disk e S hard disk te SSD SSD aw SSD 1 TB a rawn keng tel ta a ni combo ah hian. Chuan hemi hard disk a hi DVR kha lo la rawh le an chin a khawl a kha. DVR kha. Aga khawl a kha. Um hei hi kan hawng a hemi chhungah hian kan vuang a. Heng camera zawng zawng kha a rawn lut khawm ang a, heta tang hian monitor a display ang a, mouse in kan control ang a, tah hian hetah hian kan footage zawng zawng camera pali kha in record vek ang a maw? Chuanin kan en duh hunah mouse leh helai keyboard hmang khan monitor a kan fit khan an display dawn ta tihna a ni chi hrethiam. Chuan hemi one TB nih chuan thla hnih thla thum a daih mai thei nakinah display hunah kan eng lo ang. Kan fit zo ang a, chuan video lang duh hrim hrim te pawh kha in lang a. In lam anga khan in video ho A tul teh duah lo kha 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 kha. Thei ang tin. Kha kha hawng leh rawh le. Kha kha outdoor camera a ni ta a ni. Waterproof maw. A outdoor camera kha hranin a awm ve ta. Outdoor leh dome camera kha a awm ta maw. Umm. A in hman kawp vek a maw ka lo ti mai sin kei. Lo ni lo ni maw. Dome hi outdoor ah pawh a vuah theih tho maw saw lai dome ah saw dome camera saw mahse hei ruah nan tur chuan hetiang hetiang hi waterproof zawk a kha ruah nan ruah nan tur atan chuan hei outdoor camera kha tha zawk ta a bak a chu a ngai tho kha ni mai thei kha outdoor camera um kan unboxing kha chu ka ti zawng kha ni sela chuan chumi zawh hnuah khang ho zawng zawng kan rem khawm hnuah a display kan rawn ti lang leh ang bye. Tikhan unbox chu kan zo a hei eng eng emaw tiin an buaipui ve nuap nuap a han intlak viau ang chu maw an hawng ve nuap nuap a kilhna te hei hi kan zawrh lai ni a zanga sawmnga chuan a pek theih a khan an herh ve nuap nuap a tisawn an a phone te an ti a an kilh phei vel a. Ahh a mal chu lian vak lo nih hi a zawm nuap nuap mai a an la lam zui a a van buai thlak tak em engtin nge kan tih ang aw umm aw a then an packing in an lo buai em em bawk a aw helai hi a thlang lampanga kan vuah kha a ni a tah hianin hrui camera hrui kha a rawn kal chho va tah hian monitor ah hianin a rawn lut thla dawn a ni chuan hei hi a pawn lampang te sir lampang te eh khami. A cable a kha a ni ta a ni a pawn lampang atang khan kan en ta a hei dawr hming chu a rawn lang ta a tichuanin saw a lo bula buai nuah nuah mai a buai thei thei buai a nih hi a mawng lah chu la dep em em mai leh nghal a hei a lam leh deuh nge ti ve nuap nuap mai an kilh a sana bulah tin an kilh nuap nuap a aw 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 tih fuh e a rawn chhuk a tum a nih hi mhm min tih tir a tum umm hei hi Oliver a ni a hei ka tihna lai tur an kawk vel a nih hi. Lampang ami kan kan tih kha helamah hianin a hniam deuh a duh aiin kan ti tha leh chin a ni. Khan kan rawn ti den den a kan unboxing atang khan. Heta hi DVR a kha a ni ta a, tichuan heta hi monitor a ni ta a, tichuan monitor ah hian VGA cable leh power cable a awm ta a, VGA a kha a tira kan sawi ang khan ehh DVR hnungah a rawn lut ta a, tichuan monitor power cable hi hetah hei hi ni leh ta a ni, hei hi monitor cable hei hi monitor power cable kha a ni leh ta a, tichuan a chungah kan en leng a chuan DVR hian. Power a mamawh ve vangin power DV DVR power a kha chu hei hi ni ta a ni. Chuan hetah hian camera zawng zawng power pe tu kha CP plus SMPS kan tih a kha. Tichuan hei hi cable line li a kha helai line li a kha hetah hian a rawn kal thla a tichuan kan kheh hawn a kha hei a dum ho bik a kha power cable Minus plus angin hei hetah hian a hlawmin a hlawmin kan luh tir ta a ni kan zoom chin ang aw umm tikhan a hlawmin plus leh minus in a kal ta a chuan hemi S_M_P_S power hi hetah hemi two pin hemi two pin hi ni leh ta a tichuan power pathum eh power point pathum a mamawh tihna a nih chu tichuan. He hei mi line a hi D_V_R a vai power cable a hi eh inverter a kan chawm chuan in eh current awm lo mahse ih a in record reng dawn a ni mahse tunah chuan hei dawr a nia inverter line a ni lo a he saw lai sang sawn extension in a kal ta a kan on chhin ang a kan fit zo tawh a extension angin aw hei a rawn eng ta a a rawn eng hmasa ber hi. DVR power pekna a kha ni ta a, a dawt ami hi camera chawmtu SMPS power cable a kha ni ta chuan hei hi monitor power cable a ni ta a tichuan hei DVR ah a rawn eng a chuan SMPS ah pawh a rawn eng ta a tichuan monitor ah loading a inti mek a kan pause lawk ang hemi loading chhungah hi minute hnih bawr vel a ni ta a ni pause lawk helai camera khi a ni ta a tichuan hei hi Khuta camera kha a ni ta a tichuan hei hi helai camera kha a ni ta a tichuan ahh D_V_R a kan sawi ang khan ahh hi ahh C_P plus D_V_R a ania hei mouse ania mouse hian hian mouse in kan control anga play tah hian settings engkim a kha a lang vek ta a settings ah chu kan rawn ti lang tawh lo mai ang a video te thui takin tichuan helai a kan fit a chu kan zo ta a tuna kan formula hi. Eh online a kan cha nia Aizawl dawr a kan lei a ni lo a ih a tir lam ka sawi ang khan eh fit thiam sa inzir chawp a youtube a inzir chawp a ih ka tih atanga eh ka thiam ti mai ila ah chhungkhat leina te pawh ah kan inah thleng ka lo fit thin a hei kan thiante David security te an awm a an ni pawh hi ka rawn thin a tichuan a man zat hi. Sawi a rem chiah lo a, Aizawl aiin a tlawm daih a, Amazon a kan chah a nia a tira kan sawi ang khan eh a dawrah chuan tax te khatiang labour charge te servicing charge te a awm thin avangin ih tlemin an tlemin a lo to hret pawh a ni maithei a mahse hei eh low budget deuh hlek duh ve si tan chuan mahni in he video kal tlang hian mahni in chah tawp a combo chah tawp khan ih. A thiam ve theih mai mi, a thiam ve theih mai ni tih lai kha kan han sawi ni ta sela hei a nei tupa pawh a lawm vur vur khawp mai. Tichuanin S collection. Ramhlun Main Road Baptist Biak In bul SVR dawr thlen hmaah khan a nia hei online shopping an ni hnen atang hian zawrh chhawn tur te pawh an la nasa khawp mai hei an bungrua ka rawn ti lang zuai zuai anga. A tlawmzia hre turin lo pan ve phawt mai teh u khai.